Pathian thui ngaithla ang chang chhiar tura ruat. Korinth thawn khatna bung 15 na chang 16 atang hian Mitthi te kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan inrin chu engmah lo a ni ang a, insualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Chuti nih chuan Krista muhil tawhte kha an boral ta a ni ang. Tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang. Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se. Amen. Le kan thupui siamtu hian ringtute nghahfak thawh lehna tih hi chi thumin a then a, chi li anga ngaih theihin. Pakhatna chuan ringtute rinna lungphum chu thawh lehna a ni a ti a. Pahnihna chuan thawh lehna hi ringtute beiseina nung siamsaktu a ni a ti a. Tin, pathumna chuan Isua hi kan thawh hmahruaitu a ni. Palina ang reng deuhah chuan Kan thawh leh hnua thil awm dan tur eh chu chu a lang tel thei bawk awm e. Chumi thipui pali chu tawi te te a han sawi zailah hian tum ila. Pakhatna chuan ringtute rinna lungphum chu thawh lehna hi ni tih hi an sawi hmasa ber ta ila. Hei thihna rapthlak zia te. Nun hlut ziah te chu inhrilh ngai lovin a hretu kan ni ang a. He keini hmun zawl kohhranah pawh hian chhungte thi miah lo hi kan awm lo hial mai thei. Pi leh pu te, nu leh pa te, nau te, unau khatiang thi miah lo tak tak hi chu vang tak kan ni a mihring hi. Kan thih hian. Thih hrehawmzia chu kan thih phat mai hian kan hria a, inhrilh pawh kan ngai lo va. Chu chuan dam hlutzia min hriat tir a. Lehkha kan inthawnin leh hmel hriat kan inhmuhin kan han inchibai a, i dam em? kan ti a. Kan tawngkam hmasa ber chu dam hlutzia chu chuan a ti lang khawp mai a. Hei sawrkhar pawh hian dam hian ngai pawimawh khawp mai a. Pakistan ah khuan a hming ka hre reng ta lo a, misual khaihlum tur, a sual avanga khaihlum tur pakhat hi sorkar chuan khaihlum tlakin a hrisel em tih kha an la exam ta fo a ni. An han exam a, a pumpuina a lo nei a, a pumpuina kha Damdawiin an ti dam te te a, an khaihlum ta a ni an ti a. Khaihlum tlak a hrisel eh tih te kha dam hlut zia a ti lang khawp mai a. Hei mi pakhat pawh hian mitthi inah kal thin a, khawhar chhungkua te tlawh kual a, a hnem a. E Pathian a awm alawm, lungngai reng reng su, ah mite pawn an tawk ve tho alawm tiin khual in len hi taima khawp a an ti. Amah kha a thi ve dawn ta a, amah thih dawn meuh chuan a inngaihtuah hah khawp mai a, mahni em han thih chu a ti thin hian tia midang thi hi chu kan ngaithiam mahse mahni em thih kha chu tumah hian kan hrethiam lo a ni a, chu chuan dam hlut zia hi min hrilh fiah chiang hle mai a, kan nat pawhin kan dam theihna turin puk chawp pawhin neih thinglung thlengin damna kan duh a, phai kan pan dawr dawr a ni a, chutiang khawpa dam hlutna chu hria kan ni. Amaherawhchu thihna hi tuman kan pumpelh dawn lo. Zanina inkhawm zawng zawng te pawh hi kumin dam tluan lo tur hi kan awm mai thei tawng thu chhe lo a, tuman kan thih hun kan hre lo. Nimin khan khawlai kan leng asin mawle ti vawiinah kan vui kan vui mai a ni a. Chutiang chuan. Thih hlut, thih dam hlut zia te, thih hreawm zia te chu inhrilh kan ngai lo a ni. Kan Bible hian Hebrai bungkua chang 27 ah khan mihring tan vawi khat thih ruat a ni, chumi hnuah rorelna awm ang tih kan hmu a. Vawi khat kan thi hreuh dawn, kan pumpelh dawn reng reng lo, kan thih hun kan thlang thei lo, a lo thlen hun hun kha kan thih hun a ni mai a. Mitthi kan vui reng reng hian, kan chah reng reng hian a la hun lo asin mawle tih hi chah hla a ni a. Mahse thihna hian a hun leh hun lo a sawi lo. Kan thih hun hun hi kan thih hun a ni mai a. Chutih lai chuan kan thihna hi kan tawpna ni seng chuan a ho ngawt ang, a pawi lehzual ngawt ang. Kan taksa hi thi thei a siam a ni a, ih thi thei loa siam ni tai lang chuanin thih hi a chanchin sawi sawi ngai lo vang, mahse thi thei a siam kan ni a. Nang leh kei hi kan la thi dawn a. Chuvangin nupui pasal kan inneih kan hlim em em a, a ka pawh zen ila min seh lo anga ti khawpin nupui pasal inneih ni chuan kan hlim a kan lawm a. Mahse kan inneih ni kan hlim nia khan thihna kan dawng tel tlat, kan nei tel tlat. Kan nupui kha la thi dawn, kan pasal kha la thi dawn, kan la inthihsan dawn tih kan neih tel tlat a chu ni. Nupui sun i duh loh chuan nupui neih loh mai tur a nih chu. Pasal sun kan duh loh chuan pasal neih loh mai tur a ni. Kan inneih niah khan thihna kan kan nei tel. Fa sun kan duh loh chuan fa neih loh mai. Mahse kan neih si chuan kan sun ngei ngei dawn tih kha i thil chiang sa a ni a, mihring tan vawi khat thih ruat a nih miau avangin. Mahse chu chu then pakhatna hian ringtute innghahna lungphum chu thawh lehna a ni ti a. Thihna hi kan innghahna lungphum a tling lo. Kan thih ruala thawh lehna zawk kha ringtute innghahna lungphum a ni. Kan thih hian ramsa te angin kan ral mai lo. Kan thlarau Pathian anga siam kha hrem hmunah emaw, vanramah emaw a kal dawn. Ringtu kan nih chuan Pathianin min kai tho anga a hnenah i Kan kal dawn. Chuvangin ringtu tan chuan thihna hi thihna a ni lo. Hlaphuahtu chuan thihna thihna an ngai lo, Lalpa hmangaihte chuan an van khawpui kawngkhar hawn ni a ni, an pa hmel an hmuhna tiin kan sa thin a. Chuvangin kan lungphum, kan innghahna chu thawh lehna hi a ni a. Chuvangin Lal Isua hian thihna hi thihna a ti ve lo a, engtinge tih? Lazara thih khan Lazara a muhil, a muhil kai harh tuin ka kal dawn a ti a, thihna a ti ve lo reng reng, a muhil a ti mai a ni. Chu chu Lal Isua thihna leh thawh lehna ina thihna awmze thar a sawi chu a ni a. Muthilh kan hlau em? Keini ho hian tuman muthilh kan hlau lo. Nizan chu ka mu thei lo lutuk a, muthilh hram ka tum a ka thei si lo a kan ti a. Kan naute pawh kan chul a mu rawh mu rawh kan ti a, an muthilh harh chuan muhil thuai thuai se kan ti a kan chul mu thin a ni. Engatinge muthilh hi kan hlauh hauh loh kan tih chuan Zingah kan tho leh dawn tih kan hriat vang a nia. Tho leh dawn lo tawp ilang chuanin a muhil palh ang e ti harh ro ka intiang a, hei damlo mu hlen mai tura kan ngaih te pawh hi kai harh ru kai harh ru be ru be ru kan tia a thih hlen kan hlau ni. Mahse dam pangngai chu zingah kan tho leh dawn tih kan hriat sa vangin muthilh thuai thuai kan nghak hlel zawk a ni. Chutiang chiah chuan thihna hi kan la Isua vangin, thawh lehna vangin. Kan thih rual khan thlan atangin Lal Isuan min kai tho dawn, taksa thar kan pu dawn tih hi ringtuten kan hria a, thih kan hlau lo. Thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thu ruk a ni. Amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang tih hla kan sa a. Hebrai ziaktu chuan, Thih hlauh vanga dam chhung bawi atang zawng zawng te a chhan chhuak a ni tih kan hmu a. Nang leh kei hian thih kan la hlauh viau chuan thawh lehna hian kan la chiang tawk lo tihna a ni ang em? I ngaihtuah ang u. Thawh lehna chu kan lungphum a ni, kan duh tawk ang. Thenhnihna hian thawh lehna chu ringtute beiseina nung siam saktu a ni, a ti a. Amah Lal Isua ngei chuan a bung 11 chang 25 ah khan kei hi Nunna leh thawh lehna chu ka ni. Miring chu thi mahsela nung reng ang, nung apiangin miring chu kumkhuain a thi lo ang, tiin Lal Isua ngeiin a sawi a. Lal Isua ringtu reng reng chu a thih rualin kan thi a, a thawh leh rual khan kaihthawin kan awm a. Kan thlarau Lal Isua'n a nei a. Lal Isua kha tho leh tih kan hria a, kan phat thei miah lo a. Lal Isua tho leh a ni tih kan rin si chuan keini pawh hi kan tho leh dawn tih hi Lal Isua'n min hrilh a ni. Hebrai buk ni chang 14 khan thihna in thihna neih thuneitu Diabola chu a hneh tawh a, thihna hmang khan thawh lehna hmangin a lehthal tawh a. Chuvangin Lal Isua lo lan hma a tho leh thei lo kha Lal Isua thawh leh avang khan kan tho leh dawn, thlanah kan mu hlen dawn lo tih hi a chiang tawk a. Chuvangin thihna hi Lal Isua'n a kawng a lo sat tawh a, baka ruam tui hna awm tui hna awm lohna pawh khan tui hna thar min siam sak a. Hei mitthi kan vui pawh hian thawh lehna lungphum a hmangtute chu hlimin an zai dawr dawr a, Pathian thuchah sawi la amen an lo pe thlap thlap a. Chutiang chu engvangin nge hlim kan tih chuan chu lungphumah chuan an innghat a ni. Elizabeth Rose hi chuan Sakhaw hrang hrang te thih dan hi a zir chiang a, Hindu ah zir a, Islam ah zir a, Zoroastrianism, Persia sakhua ah zir a, tikhan Taoism lamah te a zir a, Kristian te thihna khan a piang thar tawp mai a ni. A chhan chu thil pathum a hmu chhuak a ni Elizabeth Rose hian. Pakhatna chuan Pathian ringtu Kristiante ringtute thihnaah hian pakhatnaah chuan an mal kal lo hruaitu an nei tih a hmu chhuak a. An hnukchah rual chiah hian vantirhkoh anmahni hruaitu tur an nei tih hi a hmu chhuak tlat mai a ni. Pahnihnaah chuan Ram mawi an hmu tih a hmu chhuak hle a, ram mawi an kalna tur an hnuk chah rual khan ram mawi a lo lang a, lei aia a let sing eng emaw tia nuam chutah chuan an kal dawn a ni tih kha an hmu a ni tih. Chumi chianna chu DL Mudia thi tur kha tian chu ram mawi chu a hmu a. Ka hma hian pial ral a lo tleng thla rung rung a, tian ka ke hian ka lo pen kai dawn chiah thin a, min ko harh leh thin a. Khawngaih takin min lo ko tawh su aw tiin a tu leh fate hnenah a sawi hial a ni an ti a, ram mawi an hmu. Pathumna chuan kir an duh tawh lo te a ni. Hnuk chat hi chat leh lo thei dawn se, ringtu thi te hian khawvelah kir an duh tawh lo. A chhan chu van ropuina an han tem lawk a, ram mawi an hmu a. Chumi atanga han chhuk thir chuan lei hrehawma han kir leh kha an duh tawh lo a ni. Sairang luiah khuan nu pakhat tuiah tla a, a duk vek mai a ti. A tian a pum te kha a lo puar a, a hmel te kha duk tluk mai a tawng thei tawh si lo a. A pasal chu vaukamah khan a va tap a, a va inhlit hlawp hlawp a, a tap ring ngam si lo a, a thi dawn ngei ni khan an hria a. Amaherawh chu respiration thawkna pe thiam te khan lo kal ta a, an an nem a, a ka te a mawng lamah te a tui hak khan an nem chhuak a, a rawn thaw chhuak leh ta, a taksa hmai dum te pawh kha a lo reh leh ta, khawnge kan pa a tih a rawn tawng ta leh leuh leuh mai a, hlo betah khan an mut a, an pa vau kam a inhlit hlawp hlawp khan va ko a, lo kal rawh saw, i nupui a tawng thei leh tawh, a pangngai leh tawh, i hming pawh lama lam a nia an ti a, an pa lungngaihna mittui chu lawmna mittuiah a rawn inlet a. Khawmawh kan nu chu ka va en tek a tia hlo bet an mut an bial tuau tuau mai kha mi dar karah an nu kha tian a zuk en ve a. An nu khan an pa hmel a hmuh khanin a tap ta phut mai ni awm e. Mi te chuan an hrethiam khawp mai a, e thi chhawngin a awm a, a hmangaih ber hmel a hmu a, a lung a chhia ni tap rawh se, kal rui kalsan ang, hei a pangngai leh tawh e an ti a. Mahse chu nu chuan a ṭah chhan an sawi chu chutiang a lo ni aw zawng lo mai a, heti hian a sawi a, Aw, ka thlarau vanramah han awm tawh a, vana mite hmelṭhat zia, a bik takin Lal Isua hmelṭhat zia kan hmu a, A bulah hian awm hlen ka chak em em mai a, mahse ti hian min nem harh leh si a. Vana mite hmel that zia nena ka khaikhin chuan leia ka duh ber mai ka pasal hmel hi ṭah ti chhuak tawk chauh a ni a tih kha. A ṭah chhan kha lo nen teh lo chuan ngaihtuah ila. Kan sawi lai mek thawh lehna nun hi a va nuam dawn em ti lo u. Kan han thi ang a, lei hrehawm thawhrimna kan han chawlhsan ang a, van taksain kan awm ang a, nuam zawng zawng neihna leh hlimna zawng zawng, lawmna zawng zawngin min vur dawn a ni a. Engati nge thi kan hreh viau le? Kei chu sangkhat zakua sawmsarih pakhat kum pum pui kha thih ka tum kum a ni tawh a, mahse tun thleng hi ka la thi lo a, thih hi ka hreh vak hlei lem. Kan chan tur, kan thih hnua kan chan tur hi han ngaihtuah ila, mahse thih hreh lo avanga a chak em em tur ka tih na ni miah lo a, a tul a nih chuan khawvel hi kan chhuahsan ang Lalpan rem a tih hunah. Alexander-a pawh hi Alexander the Great hei naupang chuan in hria ang a, a Greek hnehtu ropui khawvel hnehtu an tih mai kha a ni a. A thih dawn khan a hote hnenah, a sipaite hnenah khan thil pathum a sawi a ni. Hei ka thi dawn a, ka ruang hi doctor thiam ber ber ten min zawn rawh se. Pakhatna. Pahnihna chuan kuang chhungah min thun ang a, ka kuang pawn lamah ka kut khing hnih hi in uai thlak tir ang, a ti a. Pathumna chuan ka pawisa neih zawng zawng hi ka thlan ko tlangah in theh darh vek ang a, a duh duhin in insuh ang a ti a ni. A cabinet pakhat chuan ka pu, chutianga kan tihna chhan tur chu eng emaw ni le a ti a, a chhan chu hei hi a ni. Thih doctor thiam ber ber min zawn rawh se ka tihna chhan chu. Thih a hun chuan doctor in tangkaina an nei lo. An tangkai loh zia a inhriat nan damdawiin tangkaina a nei lo. A hunah chuan tin ka kut hi kuang pawn lamah uai thlak tir aw ka tihna chhan chu. Kei Alexander the Great-a hi nei ve chen chawn, muk ve chen chawn hneh tu ropuiah ka lo inngai thin a. Ka thih dawna ka hmuh chhuah tak chu khawvelah hian saruakin ka lo lut a, saruak vekin ka thi dawn a ni tih inhriat theih nan ka kut khing hnih pawnah awm tur a ni. Tin, ka sum zawng zawng ka thlan ko tlangah paih darh ula, a duh duhin chuh ro ka tihna chhan chu sum hi damlai chauh a hlu a ni, thih hnuah theih a nei tawh lo. Chuvangin kan hausakna sum leh pai zawng zawngin kan thih hnuah chuan kan hmelma te ta mai mai tur a nih zia inhriat chian nan a ni a ti a ni. Chawlh hmunah khuan upa Malsawmliana Home Guard hotupa thin kha a awm a, kan upa nia cancer hi a thi tawh a, ka va kan zauh zauh vawi khat ka va kan chu kan upa pakhat nen a lo tih tih barh barh mai a, ngawi teh pu chuan sipai ka nih lai captain ka nia ka inti lal em em mai a, ka hote hi ka vin a, a ka lal khawp mai a. Sipai atang kan pension a Mizoram Home Guard General ah hotu pa berah kan awm leh a, ka lal leh em em mai a. Chawlh hmunah hian ka hmun duh zawng tak kan lei a, ram zau tak tlang pawngah in ka sa a, ka duh dan takin ka in tlangah hian tian kan hawi a, khawvel hi ka ta emaw ka ti mai a, a ka lal ber emaw ka la ti zel mai a. Cancer in min an run mai chu lal lem ka lo nia ti. Ka in te hi in lem a lo nia. Tunah hian ka in tak pan turin ka hawng dawn ta a, thil zawng zawng hi ka hmu lem vek mai a ni ti ni. Chuvangin thawhlehna chiang taka kan hriat chuan he khawvel hi chu inkhual lemna, chhungkaw lem, in lem, khaw lem. Kan mikhualna ram hi chu naktu lawka kan chhuahsan vek tur. He kan awmna lei chhiat mahse vanah in kut a sak loh chatuan awm tur Pathian hnen ata in nghet thawh lehna avanga kan chan tur kha kan pan mek a ni. Chu chu a pawimawh lai tak a ni a, Isua chu kan thawh lehna hmahruaitu a ni a. Ni thum nia tho leh a vana lawna kan thurel ti a. Philippi bung thum chang 21 ah khan kan tlawm lai taksa te ama taksa angin a kai tho leh ang tih kan hmu a. Hei kan thi dawn a, mithi pawh kan hmu fo a, tufa ten min zawn ang a, min khuh ang a. Min zui ang a, tap hnapin thlanah fit ruk leh fit li bialah min thlak ang a, yma ten tih theih kan nei tawh lo le, doctor an tlawm fai vek tawh, min hmangaih ber kan nu leh pa te ngaw ru lo la chhilh chu ka zu luhpui teng tur ban a ti dawn lo reng reng. Min hawnsan vek dawn a, min vur ang a, kan kan thlan khur a lungte thlak bak kha theih an nei lo. Mizo tlawmngaihna tawp fai vek tawng thlan khurah chuan tunge i thlan khurah lo hmuak dawn che? Lal Isua'n a lo hmuak ang che. Kan tlawm lai taksa te ama taksa angin min kai thawng a, van hmunah khian min seng chho ang a. I thlan khurah nungin Lal Isua'n a lo hmuak ang che. Engvang maw? Ani chu kan thawhhma hruaitu a ni a. Lal Isua tho anga tho leh tur kan nih avangin Thlan khurah nungin min lo hmuak dawn. Mitthi ruak rimchhia tuma kawl duh loh an hawnsan vek kha Isuan min seng khawm dawn. Chu mi ringtu nih chu a va hlu em ti rawh u. A hruai tlak loh, amah ring ngam lo. Zu hmun sa hmuna cheng inkhawm ngai lo, piang thar lo ang chi kan nih erawh chuan kha kha chu ka sawi hauh lo. Chu chu thlan khur dai rial a nghak anga hrem hmun lam a pan thung ang. Chuvangin thawhlehna hi kan thawhleh lama hruaitu kan lungphum, kan beiseina, kan beidawnna atanga beiseina nung min siamsak lehtu a ni a. Kan thih hma chuan tiang kan awm put put a, kan in ang reng alawm, ringtu leh ringlotu. Ringlotu chu a hausa hlei hle an ni lo, a dam thei rei, a dam rei thei thei an ni alawm, a hrisel hlei hle an ni maithei. Tiang hmun zawl khawlai hian khawlai kan leng put put dawn a, kan thih ni erawh chu a in ang dawn lo. Thenkhat chu chatuan hremna, thenkhat chu chatuan lawmna kan kal dawn. He thawhlehna ni ropui takah hian keini chu kan la Isua thawhlehna kha kan nghah fak a ni a, chu chu kan beisei a ni. A ni leh thih hnuah eng nge awm ang? A tawp berah chuan Vanram thleng rawkin kan sawi atin ka ti ang deuh khanin chatuan hrem hmun leh chatuan vanram kan hma bak nang leh kei hian a eng zawk nge kan kal dawn. Hrem hmun hi kan la Isuan vawi 12 aia tam a sawi chanchin tha bu pali ah hian Gehenna tih te mei mit lo tih te ah khati khan tawngkam hrang hrangin a sawi a. Lal Isuan a sawi phuahchawp a ni lo. Phuahchawp a ni lo a, a hlauhawm a. Pu Zadawla khan a sawi ka hriat chu hremhmun chu tlangval pakhat hi han kal ve te lo. Putar pakhat hi a lo tal bat bat mai a, tlangval thleng tir chuan ka pu hei aia sa lo deuh lo maw ti thar thar an ti. Putar chhanna chu nava ngawi chip cham reng mai teh i awm dan hmasa piang kha i ngai mai ka ti a. Tlangval chuan le e ka i din chi ni dawn lo reng a thu a thut te phei chu a nuam lo leh zual a ten bungbu a bungbu te chu tih chi lo leh zual te zang thal a zang thal te phei phei chu ka i ti ngai nuam lo ten khai khup leh a a awm dan hmasa piang kha ngai ta hrem hmunah chuan awm ngaihna awm lo reng reng. Awm ngaihna awm lo mahse awm lo thei dawn bawk si lo. Chatuanin awm ngaihna hre lovin thihna an zawng anga, thihna awm tawh si lo anga, nunna awm tawh bawk si lo anga, natna hlir natna hlir kha hremhmun zai pawl chu an tel lo. A na e mai, a sa e mai tih hi a thunawn an hmang a, thinlung takin an sa dawn a ni an ti. An sa mai mai tawh dawn lo e. Lei kan awm laia tawngtai ruala thiante kheuh zuk zuk, kan upa ten thu an sawi laia lo nui tut tut ho kha hrem hmunah chuan tawngtai rualah chuan in ti tak tha ngawt chuang. Tlangah min delh rawh, lungpui min hliah rawh. Pathian thinlung atangin min phen rawh. An tawngtaina hla tur pawh Bible ah kan hmu vek ti tak zetin chatuan in an tawngtai tawh ang. Simna hmun a ni a, simin awmze nei tawh lo ang. Piantharna hmun a ni a, an piangthar chawt chawt ang a, piantharin awmze awm tawh lo ang. Chu chu hremhmun nun a ni. Van atangin lal lukhum pawh rawn thlak thla teh reng se, tu van an khum peih lo reng reng a, khum tu lu nat miau si avangin khum mahse a mawi dawn lo lutuk a. Inten tawnna hmun a nia, Pathian hmangaihna thlen phak tawh lohna hmun a ni a. Ka sawi awih loh chuan han kal mah tih hre nghe nghe ang. I hmuh phat kha i ten lutuk ang a, i luak khum bawrh bawrh ang a, i hawi sawn ang a, a aia ten i hmu ang a. Leiah i zu inpui te kha i inpui dawn tawh lo reng reng. I ten hluah hluah ang, mi a chhiar sen loh pawh awm mahse langin mahni chauh a awm angin i khua har ang hreh hmunah chuan hlauhawm zawng zawng fuan khawmna engtin an pang ang hlau chi ni ta ila i hlauh zawng apiang kha i bulah an awm ang. I ten zawng apiang kha hremhmunah chuan a kim vek ang. Hremhmun hrehawmzia hre chiang ber tui tu nge ni kan tih chuan sawrkhar an ni lo, scientist te an ni lo. Lal Isuan a hre chiang ber. Hremhmun hrehawmzia hre chiang ber Lal Isua hian nang leh kei kan kal a hlauh lutuk avangin Kraws ah khan a thisen a pe a nih chu. Thawh lehna in min chhan dam a nih chu. Chu chu kan awih loh chuan mahni duh thu ngeiin kan kal dawn. Vanram erawh chu ringtute nghahfak thawh leh naina min bat a ni. Pu Zadawla bawkin vanramah chuan a ti alawm, kan han thleng chho ang a, angel biang tai tik tek in min lo hmuak ang a ti. A taih that zia chu a far dawn, a far dawn, a far dawn tih khawp a tai tha lo pheng a, aw a lo riang a tia lawm, fawp rawh, fawp rawh an ti mai chu kan tim deuh ang a ti, kan fawp ngam mai lo vang a. Mahse tirhkoh pual ten fawh thianghlim a chibai buk hun tih van hriat laiin kan khat ang a. A hnek hi ka in hne dek dek mai dawn nia tih lo. Hnarngul bang hniam deuh tan bang hniam deuh hnek tur a awm, bang sang deuh tan sang deuh hnek tur a awm. Mahni tum tawk van zem ah kan tiang a, kum 30 pawh in pawm dawn ila sualna in hraw rel tawh dawn si lo a ti. Kan chen ta pang. En nawm mak, en zawh pawh en leh tul thin. En nin thei reng reng loh. Hlaphuahtuin sawi nawn leh rawh, min hrilh leh rawh. Isuan ka tana tuarna ka kal van i ka damna chanchin aw ngaihnawm ka ti bang thei lo. Chu en nawm mak thar chu nang leh kei sual ata min chhandamna. Lal Isua thisen ril englai pawha hmuhnawm leh ngaihnawm tura kha ennawm mak kan en ang, en zawk pawhin en leh tul ang. Dam loh lungngaih sualna hri reng rengin a tihbuai thei tawh loh. Chumi hmun chu Lal Isua'n min pe dawn a ni a. Chu cheng vai nge kan chan kan tih chuan vawinia Lal Isua thaw lehna rah a ni. Thaw lehna ringtute hma fak chatuan chatuan a hlim tawp lo a kan lenna tur chu a ni a. Chuvangin vawinia hian he thaw lehna ni ah hian sual sim ila, kan thil kan thil tih dik lo te paih bo ila, Lal Isua avanga hre theih thang ila, Lal Isua zu ila kohhran ngaina ila, rawngbawltu in thlah dah te lo tho chhuak ila, thahnem ngai taka rawng kan bawl zui zel theihna turin Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.